nghe cái gì luôn cùng thôi cùng thar chỉ bày video vậy cùng thar chỉ bày like subscribe thar chỉ bày ule like subscribe khi tu te chỉ bày biết ule hay vậy thì xem bao cùng bậc hạnh giả làm nhiều lắm hơn vậy đó thì rất lâu bậc hạnh bậc này anh ấy chút bậc này bậc hạnh tùy đến này á thì hiện luôn nhỉ đâu tên luôn rồi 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 cho nên em quay lại em mình lại về ăn quạt tuần này đúng không Tuan kan nong dia dan Facebook kan em dek dia kan kiran dia untuk em mà mình sẽ về ya mình sẽ về ya tapi nak kan buka ada joki ke si khadega jadi semua ya Tuan second baby ni ke si khadega jadi semua ni mo itu tu nak naik về đây dia dah tu itu tu non last baby ni blog ni non blog ni ni Tuan, hey anu yan ka channel te follow subscribe ve nga ta video lo lang don ni to bye bye no le like and subscribe to le like Tuan na ba yan cho được mấy cái này nha nên này coffee last coffee ôi cái chỗ thế đâu nhỉ how tục cả last coffee tổng số anh mà thấy ngay đâu thấy ngay đâu làm laptop last duty coffee cái Indo nó ini kompote đó thì bốc ra điều thì có lại ta anh làm nhớ mà sẽ thì hắn cần uất thì chú cậu cũng không thể đi thằng nào đi đâu vàng nha nín nghe rất là ở mòn ngay ya phần ngay ya emergency à ốt thì thế labor room đang để nó vào tại cái phòng sản khám cái là ngay chuyện này với vợ hay còn là rồi á mà cần damlo thế anh kia là anh kia phải ya kinh quý tại Indo để chúng nó riêng kinh quý tôi không think bùi thum ở Indo na ya tôi không think bùi là na hey hấp nếp tiếp vào hậu nè sang chi hey hấp nếp thì ta cần ngon thì xây thay cái vang bốc xem mà hấp nếp full kha hey chân cái đũa ở tại chỗ nào vật ta cần ở thì vật lúc tôi cái tiền hậu nè thì hey chót thì chân cái thịt tôi nợ cho hey chị ha nghe chân cẩn thận tối về út tôi nha thì vật em mà tối này thì cái thu trận này nó mong này rất là anh nói cái lụt vang cái nhà này cái vị lúc này cái con người tên nhá mà cho ít phải ngận nghe thà khát nào thì nó này lộn nghe cần nông quý nghe mà anh nghe nuôi hậu tên giả lúa này thì bom tổ tên là bom tổ tên giả đi này hạt sang cái tiền thì bom tổ hạt sang nó mới để tùy thế cái này chặt đỡ đó thiên gia là cái này chặt cái tùy cái này chặt đỡ rồi nên các bạn có cái chọn hiện phía apoma afa te hin lian phu thur em ya chuanin nge in khomi puite cha dui nei vein chu hlim ni December ni somthum pakhat kumsang ni somni pali a hian kan hlim tur ani mo kan kum man kha entika ma kan hmang to don lo vein ni ang hi mo chuanin enge nu hau tan cha dui nem te pek chung chang ate insan marang ai ja te khai soi dui nem này lâu một tầm tur nya ei tur ai that te ngai tem nói thế đấy mấy chuan mi te tui chui nei that to lu tuk ta pahni tan po khan an kham khop lu tuk don tro tu nãy chuan shi chuan pathian za ra an kham khop em ma hey drip te po kan ti top chana drip hi an kal ve ve a pahni hian mo an ke ji hi ala jang re em ma se thei to pa chua anu hian chu bang chuan voin tang chuan drip po kan kal to lo ni chu mo chuan chu ni ta se anu kan kom thei na chu chuan last vlog kan ti to hi kan ko ba ki po kan ti kala kon duty a chuan kumila hian voin ba khi an ti to don lawa no te kan hil thina no te pek that pawimawh zia te no te tui that zia te kan soi thina no te tuya hian engkim akim veka no mamo no te mamo kha kim veka chuan no te hian no te tui ba khi chu tharo kan tlin ma chuan engma mamon nei lo kan ti kha mo no te tuya hian an mamo tin reng kha kim vek ni chu chung te po chu kan han soi thar le anga video te karon da ve thina ma pun no te tuya kan tang em thina kan uat chu nge no ina no te in te hian mamo to kan hnek lo hi kan hlau ni chu chuan
tam tak chuan te kha an pe thalo thina an mutui lu tuka kanau te te a hnet thalawa he azoi ve ka kai tho theilo ten om te kha in ti thin ta ni kha apui ni chumo nau te kha kai tho theilo om na chan chu nuten hnek lem chuan an taksa a thumna kan ti me hei puitling tan chuan blood sugar kan ti ang RBS kha lo tlan yam doi thin ni chu nuten hnek lem kha chuan mo chuan kha apoi mo em chu hun bi ta ka thu de kan pe kha apoi mo ni chu mo nesto zenan ne mo no nuten ne mo ni chuan ani pon hun bi ta ka kha nute kha in pe nga darkar ni atang darkar thum da na kha nute tui khen pe thin do ni chu chuan chu apoi mo em a no te tan khan kan soinon le anga chuan tam tak chuan he ke ma ina ka duty tina ka ton nge ya po zanroya te jing lampanga te ni kan no te hi kan kai thozo lo nute po ni lo bo in leng do thin nute ne lawa kan kai thozo lo ti te po an ron nei thin ni chu ti khan emergency da ron kalta chuan khatyang kha chuan nute an do pe thalo tlang puita ni an sugaran niam vek ka chuan hi puitlinga po sok om thin hi mo kha khan la om lu tuk ta chuwang chuan bi cha hun bi nei a nute pe kha poi mo em na chan chu ani ta ni chuan dehydration fever kan ti kha om le theimok ta nute hnek tem kha chuan an taksa khan tui ti mela electrolytes kha imbalance lo wang khan an dehydrate ta note khosik sang de te alo om ta a khang awang khan nute a hian note chu an ma mo tin reng om ani ti kha kan lo thar le anga chuan ni tin ni darkar ni atang darkar thum da na thute in penga chuan an langmu hil ma se an ne khuna kha chuan in kai tho thin do mi chu chuan no te kai tho har de te kha an no om ve thin mi chu mo thin kha chu chan chu ten lo hnek that do chuan sugar lo tle ma an lo zoi an lo chawa kai thon har thin kha tianga kha chuan in khatiang kha chuan in lo ne ti kan tiang khatiang a kha chuan an ke pha in penang tian hei na deuh takin danga pen ko kan nau te ke pa poni se mo in penanga chuan an ron tapanga te in peang chuan kha poi mo em ni chu te poi mo je hin sa takin ka soi to ve thina tun lai ka soi kha de kan soi le anga chuan te kha in pe tha em anga RBS an yam tur ni lo chuan nau te internal nau te piang lian de phe chu an sugar te yam thina in lama te naw in no nei par hak ni chuan nau te de le lian de wa dhyan sugar te yam ve thina wang khanin tun lai chuan dam do in te nai ta a sub center pe chisi kan ti ang reng te mo khatyang ati khan now deliver theina tam tak nu sang chang to chuwang chuan khang khapan sang ma tha home deliver ri kha chu tun lai chuan kan or bak to lo ni chu a chi bak to lo ta chan chu now te thina hi poi em a khang ti kha thleng lo tur kan invent pui to nangai ni chu chung te po chu kan soi langa chuan dehydration laka kan ven theina chu nute pek that kha lo ni le bok ta ni chuan ni coffee dam pa in kan ti ni chu tukin chu apot enga chuan tuna hian naute hi anon pe na tanga ni khata tanga ninga in karvel a hian naute hi nute the thalo khan eng du em ta ni chumo chungte po chu light takin kan soi me nga an eng du em ta chuan atlang puin khatyang an pe na tangni thumna kanaute eng riau me amit e ko oma abola tyang an ron ti kha chuan hei an taksa athi sen na kha lo tla hniam ta chuan nge durte an lo oma hei nai pai ang te kha ti ke ngai te khan om thin ni chu chuan an taksa te lo enga hem ngai den om thin kha chan ber bul pui ber chu nuten pek that lo wang an hnek that lo wang kha lo ni le ta ni chuwang chuan in nute pek kha kan ngai pon em ni ti kha no sha ula chan hela han ka thanu ron lang boka sai du te po nei me thia no te en kol chung changa khan enge ani in ron contribute box se thingtlang ate in oma tam tak enge thil in shat lo vela heta ron in zo tak khar sa thin hi om ve thin ni chu han te po kha angai poi mo zong lo se ve se te thade win pek turan ya nau te hi an trap zan tra ve ti te hi om lo mon an tra na chan chu an por lo wang te an zun in lo chi awang te an vot lo tu kan lum lo tu wang le dam lo wang ka te nga khan tra me kha an nei bik lo ti te ka shat tur ni chu chuanin chan lo en trap chuanin nau te khosik chu lum lu tu ten da lo turan ya an kai ol sama chu wang chuanin
an khua sik chuanin phel dara o na chawna an peng an phel darang o atam mi naute enkol dan chu pawimawh zual angai pawimawh zual anon sei simple tak kan hriat si lo te hi alo om ve thin ni chu chuan a then chu a tap buk si lowa nute ni thalawa a cher veka an ti ni chu naupang tra bel lo chi ten oma tlem nute an hneka puar mai anga in ngai ma se an than thabok si lo te po khala om ve thei ni chu he an kummil an ni thlamil te han than dan tur bi hi om ve ni chu mo chuan helai hian karon enterlok don chuwa hei protein supplement kan shanga food supplement khamo protein hi poimo em naute nute nei lautan po nute ti tamtu taksa ti chaktu ni ta ni taksa hi achak lo chuanin thisen te akal that lo chuanin nute hi an siam theilo ni chu tam theilo mo chuwang chuan hetiang haute hi lo e thinula chuan hi po hi in du chuanin MRP itlomin kan in pe thei ni chu in lo soidon nya hi MRP hi zathum somsarin ta angse indu chuan zathumin alak thei ni chumo hi lo soidon na comment lama te po mo protein food supplement thalut tuk mai ani ta hi vanilla hi chocolate flavor ania chuan hi vanilla sugar free vanilla flavor sugar free ni a chu nute pedai khetan kherlo po gym kalte exer la thin hei cho ai theilo taksa chaklo he are sapo khai tiang khania ai ro se kan ti khamo hi po hi are sa kan thonang jel ro sa kan thonang chu a thalut tukani te kan soite langa vanilla flavor sugar free le chocolate flavor omni chumo chu indu chuan comment section lama khanin inon soinga MRP a jathum somsari ni a zathumin apek char thei ti ani chu in lo shadon nya chuan taksati chaknan mo damlo chaklo te tar chaklo te kan pek thin kha ani ta chu protein food supplement khamo thalut tuk kha ni chuan hute tui thatna te po kan soya nun hutu tui nge thei ram chuan pek ram tur ti kan soi ma sengin khata khan machine kan in ang lo ta ni nun hute tui nei thei ngang lo thei patom chua chung po nei thei lo kha om vele thei thau ta mo chuan khata khanin nestrogen food supplement a ange formula angkha pek kha apoilo ve de thau ni chu formula angkha pek po in asiam dan tur dik tak kan soi to a asiam dan tur dik taka chuanin hemi afian aron chom hi om thin ta bura khan khami kha aron chom kha enge a shoot khan mo avum tur ni lo ni chu a shoot khan tun nai dam takin ron phone thina kanaute ka khala apuma nuam lo ne a trap vok voka ten ti a hute siam dan zo tila avum te khan an lo te thini chu kha vum tur ni lo ta a khami fian an da a shoot tur khan ta ni kha tui thiang hlim chhuan sau thap khan bola mo shanin cho tur ni chu khami fian khat ml somthumin mo tui ml somthumin in chokanga chuan adai hnuwa khan nautein pe chawang khatiang tur khani chuan asiam dan tur diklawan siam chuan naute ek khalte oma chuan asiam dan tur aidala in pek chuan naute zung reng ang chi khamo kha om thei bokani ti kha shaula an taksa ani na tur angin a thok lawa omje omlo thina naute tina tu te naute zun jing lu tuk siam tu te alo ni dei jok thin chu wang chuan a formula ang tak khan in lo siam thinanga ti tha kan shil cheunga chuan naute than dan te po mania kan in shil jam to a tlang puin an pian atanga chumi thaza ta chuanin tlemin gram som panga tanga gram som thumin an thang tur ni te po kan soi to a ti khan an lo upat tel khanin an than kha alo tem ve tel ta kuman lo tin phe chuan an than na kha lo tlem le tel la tiang te kha om ani chumo chuan a formula te po ma kan thil vek to kha win chu karon soi le to lo menga re tok do nanga vo in vlog kha alo boring palange chuan thil poi mo ka ti deu ka soi to a chuan chu a eng venan pon nute tui pek that ani ta dehydration venan pon nute tui pek that chuan note breastfeeding technique kan soi le zoi anga top nan breastfeeding technique kan soi thina naute kha tian kan pom ta ni nu in uluk takin kan poma uluk takin kan pom ta a heta han hi nau ten ta se tian support ma kut support thatakin kan poma chuan kan hute kha helai dum lai om ta ni kha ariola kan ti khamo kha nau te khan zau takina ka ang photanga kha I hute mur dum kha a muam vekanga chuan nau te kha moi noi lampang kha alo lip chua kanga
chuan nute kha hmam don ni chu chuan naute khabe le nute hnoi lampang kha tian in siang chuan kha naute ina nute an hnek dan tur dik tak kha ni ta ni khami dik tak an hnek lo chuan a mor de de ate an fopa nute tui a chuak thalo he ta milk dak atanga ron sor chuak tur kha mor te an fo kha chuan a firil rul te khana chuak ve theini chu chuwang chuan in khami poimo deuh 5 points kha kan shedon nya zau takin anga anute mordum an hmuamanga naute hmui hnoi lama lip chuakanga chuan naute khabele helai en pot chuanga support naute kha thateng kan pet thin tur ni ta ni chuan thang hau kha shat reng tur ni chu thil sang karon soi ve do thina chuan chu naute hi pakhat le lok he naute hi nuten no pek kan an lo ne khan lo ir fiak thin ni chu ol sam taka naute ir fiak ti re dan chuan ti tra hi poimo a travel to kan ni chu chuan poimo le de pakhat chu naute nute pe a chuan ipek zo vela zang thala flat de wai mutir chuan naute khan nute kha ron chhuak ani chu ta khan nara tang te na ron chhuaka naute khan a ha ka but aspiration kan ti angchi about aspiration de kan ti aspiration kan ti angchi kha om do ni chumo chuwang chuan naute nute ipek zo a khanin flat dewa mut ngal tir lo tur ni a hemi andar china hian tlem te in kam kang etanga chapo ngai lo hinaute chu lukham ang type deu ni chu lukham pante an puan te ponyang in thlepanga in mutir thinanga chuan ani lo po in left lateralin asai sirin naute kha tlem kam etin in mutir thin tur ni chan chu khami ron irle ta khan chua pa te tuite atiluta naute tan tha te asiama naute in an thi pui thei ni chumo nute ha khan chu poimo lut to kani chu in lo threng don nya chon nute kan pekin zang thal dewa hetia tul top lo tur kan pom kang etang mo naute kha heti hian kan pom kang etanga chuan nute kha kan tul thinang nute thelo ni chuan mo spoon feeding in be ni chuan tian in pom kang etanga chuan in pe anga chuan in pek zo a khan hetia mut jang thal ngal top lo tur ni chu tlemin an lu lampang kha kang et tur ti na ni chu ni ta se voina ta na kan soi thei chu chuan lo dam ula in no te te nen lo him ula chuan lunglei SNCU nurse te thok tu ten chibai kan buk vek chawa nge kan damlo don tak te kan nau te chuak ta te po kha kum thar chibai kan lo buk vek chau ni chu chuan in zawa in ka channel lo en tu zong te po kum thar chibai kan lo buk chawa chuan kan damlo luite subscriber point om nual ti ka sha chibai ka lo buk cheu in nau te po mu kan chak kan in hule vek do ne na kina check up point lo kal le khuna po mo chuan in zawa in bye bye kum thar chibai vek ula in nau te lo en kol uluk ula te thade lo pe ula lo him da mang cheu bye bye vek ula